lao ja ba mu thu chuan jangwan chu a hlau thawm ngal hle a in thup tum sham shamin a phone a hnung lama a ken chu a hum nget hle bawk lao ja chuan chulai da ya chuan eng thil nge a ti zo tin jang yan a nga kem ni ti a zo zuya jangwan po in o ti lo chang thwa in lao ja we ro chuan om dan chu a rin hlel mel hle a boy vek dan ba ka a mel dang ngal vek te chuan engi mu taka thleng ti hre thiamin a phone chu do ta soilo ani ti entir nan hmu turin a hrila jangwan chuan a hmu ani phot chuan engtiang cha in nge alaka a che le don ti a hre thiam lawa a pe du bik law chutia anin lak sak tum lai mek chuan jang yan churon lang ve nolin jangwan po a thawaya rang taka chuan lam siamin jang yan chu ho turin a kalson pui ta ngal lao ja we ro in jangwan hnung lama adin laia a om ve ti a sha lo lai khan we rangan in hmu na tur hmun a soi kha a lo hmu ve man chu ni in anaute a bezom ngal zat jangwan chu an ho ko nga chuan a ril ro boy hle a we rang chuan engkim ron phau lang ta se atan po a thazok hiala ngem ti te ngai to in jang chung ko la ka chang chuan an ta chwa thei pha a be se ya motor chunga chuan akalang nge kal lawang ti ya aril ru a in swal fe nuwa jangyan hne na chuan chhuan lam siamin kong laka chuan a chhok san thei ta shama motor changa a chhuk nu loka la jaw chuan lo kol zuin jangwan chuan in an thlen to thu do tin lo shila la jaw chuan a location a lo chase reng ti renga shilawe taxi chu pharin we rang ko na hmun lama chuan rang takin akal ta ngala we rang soina room ava thlen chuan kongka pokek thaman lo chuan avalut ngal thora ma se atum lo lutuka lau jaw lo churu na hmuta ka chuan rang lutukin ain her ngala ma se tlan bo na tur renga om to lawa alo kalma khan lau jaw le anau te chu lo thleng ma sa in we rang chu ni kho she lo siamin an lo da sun der to alo ni a lao jaw chuan ngei om takhian ini thleng to mo ron ti velin jangwan lungphu ran zia chu a hri hau si lawa jangwan chuan a soifia thei thu a soi ringota lao jaw ro in zan khwa a soifia na huna nei thu lo shil ve thungin a rin to lo mel hle ba ka amit meng rum lutuk chu lo chi rwala ni lawa lao jaw chuan eng thil chi ange an ni pahni chuan ti dunan tum ti khafa ka zo tin jangwan chuan chutiang thil engma om lo thu lo phathwa yin party chen ma dewa anin hmu thu le a thla ka nei manga awaw thu shilin jang chung kwa in ming thatna an ngai poimo zia enin atan chuan chutiang thil chu thil thalo takani thu alo soya lao jaw ro in alo oilem lo hle ani che em2 zo turin we rang chu kawatuma ma se anaute zinga pakhat chuan miss gong show air inaute nan ron shwai to thulo shilin jangwan chu a him report ama ero chu la jaw mita ero thil ti swal tu lian berani a phasana nga yin sofa a chuan potlu in abana chon saka a ngonga chuan na zetin a se sak zuya jangwan po ameng pharna samaye chumi hnuwa a se na thla chu tu ma hmu tir lo tura shilin we rang nen chuan engin zom na nge an nei cha ti in zot le a jangwan chuan engin zom na ma an nei lo thu in lo chang ma se a oi mel vak to lo do ta shil le ani chuan a le ya nge shang manga a vi sak to tur thu le a in chir vong vong na tur thil a chunga a thlen tir tur thu shila vole in akal tir ta shama akal nuwa chuan la jaw chuan eng thil tak nge ala thup ti ngai to in anaute zinga arin ber chu zan inna thil thleng lo en thli thlai non le tur le we rang le jangwan te in som na chu lo chui chang turin a hril ta ngala jangwan chu ina chwa san nu chuan lo thon na in ala khat zela a phone chuan mi pakhat bia in thalak we rangan ati boy na vel siam chop tir tura nge nin chumi hnu chuan a chunga thil thleng zel tura chuan anu le pa wana om to te chu an puina adil ta top mai la jawan do ta sueni ti a shat le chuan a le hial atan sak mai thei thu a awo na hlo om tak tak te po ngai to le tin a chim sung sung theya
ani ang ui chaw laka kher alawin hnuk tang bok nin a hlawtling talawani po in an kyanga akal ve to mai nyang chu ti in anu le pa boral ta te chu mai chhana bia ang hian a shila chumi hnu loka anu chuan ron kolin rang taka ho turin a ron shila jangwan po man mo takin atlan ho le ta ngal jangrong nen chuan thing thitirin jangrong laka shemna alek thunga mipa pakhat po thlem tu zo lo ti in a thin ur hle a lau jaw a thlem thlu thei lo ta sa sa am ang ema chhani lo ma se ti in boss sio tia an kau chu a target dot li ani thu a shila jangrong chuan a she mel to hle a jangwan po in an fanu laka an omdana po khongai na an nei lo zia a hmu to a rap thlak a ti tak zet madam jang chuan jang chung ko ta na changkai lo te chu an dim vak lo thu so in a thi sen a fanu nge po ni se ti in a soi chang hle a jangwan ne na po chuan an in nei na chu thlentir va tura shilin a unaupa tan po doctor chaber ber roi sakin a tha thoi tur thu le phuba po alak thei thoi tur thu shilin jangwan po chuan o lo po ve ngal atuka chuan jangwan chu lauja office lama vakalin athalak siam tir ho chu awa hmu tange ya lauja po in ring hlel ho lo chuan lo en ve boka a assistant han chu kawin gwanwei rang chu mana sangha chu peturin a shil mak maya a thin rim thokhat hle ti a hriat a hnu loka kongka ron in hongin gongsho early a chhanu te chu an ron luta gongsho er chuan jangwan a hmu chuan a mel rum ngal hle a chhanu la chuan jiang yan nu pui hwal zok ni si in lauja office a chuan engia ti ve ti zotin a office a mei chelut le chhuak fo an ti in som na anei pui ni an ngai kha ama hi ani moron ti in gongsho erin chu thuwa sha chuan a thina saphat mai ma se jangwa ne ro in a pasal hwal unaupa mai ani thulo shilin lauja ne na po chuan ani lom ni ti in na mel khera lauja we ro in nuizat mel lek lek hian lo mel thung gongsho er bok chuan anaute zinga mi wairang sangha chuwa pek vel an lo soi ti a sha a thin rim hle a lauja chuan a thil ti te chu lo mu in gongsho er ro in anaute an ni a khoi do na ni po in a shil ma sa tur ani ti chanin a chang ve tla thunga lauja chuan a chung te laka po za ngai na alan tir ngai lawa a ti na chan tur a lo she ve der lawa jangwan chuan ain beng dai theinan a du le ama chu thin rim khum mai tur lo shil ve in gongsho er thin rim kal lak lo chuan a kor oma an cham sak ngal noka lauja po anau do kana da ri burin a ron ding chhuak ve ngal boina ron siam chu du to ka chwa san turin a shil ta muka gongsho er ro in kum nga chuang lai anin she to a chuti chung chuan ama ni lawin jangwan chu a chan zok do na muti in a thin rim hle a lauja we ro in chhuak ringot tura lo shil mukin gongsho er chanu chuan lauja thin rim zia chu muthiamin a chanu chu a chwa pui wata roman chwa san nu chuan lauja po a chera thu thadotin jangwan chuan a mel zui renga alaka swalin thinram vya ma se a thil nei a haunat dan a sha chuan alom hle a chu wang tak chuan thui tak po kaldu na nein adu ang tak a man changkai thei tum hle a chwa san nu chuan a miroi pa bok kha bele in gwanei rang nen anin mu huna lata ka changa an thla lo lak sak turin a cha a chumi hnuwa gwanwei rang chu bia in mu puya asoma ani chuan engatan nge lo ti in ahma asom na po akal der si lo alo ti ve thunga jangwan chuan a shadu tak zatani chuan ti in anin mu na mun tur po a shil ngal maya a chan let ma in phone chu ada zoi ta ngal in mu na mun tur an ra ta chuan an om tarana wanei rang run thlen ma chuan jangwan chuan an thu soi chu a phone na record thei turin alo set sa thlap bok wanei rang ron thlen chuan nui sang alo dong songin chu parin lo lama chuan ani na tik tak chu a soi lang ta ngal vek maya gwanei rang po chuan lo be sei ang nge ani boka alem chan chu thiama ti in adeu so lek leka jangwa ne ro in thunun takin adu a shat ma chu ala do thei hle
jangwan chuan a hmu du chan chu ze boilem lawin a chung te chunga thil thleng wang ani thu a soi nga la tu te ti nge ti hril turin a ngen zui bok gwanei rangero in alo nui so le hma sa phota chutiang thil hlu te chu poisa tel lawa soi moi moi chi ani lo thu soin tuna phei chuan lau jaw nen anin hnai to bok nen thla nei lawin a thi pal te po a hlo om thu nui hwa hwa chung chuan an soi vela jangwan chuan lo nui ve sakin a mi te en ran chung chuan a shilani phot chuan a taksa hmanga lomna thlen let po chu poeti lo thu a shila gwanei rang tan chuan a mei chait ngoi ngoi thinin chutia a phalna thlapa a mutpui thei thu a soi taka chuan a zep reng thei ta bik lawa apa chu shanghai mi le sa dik te kani a chu abul ra ta changa no re du tu an om thu soin alu ber chuan an chung kwa haral thil pe ka thatur thu a pek tak thu a shila jangwa nero in rin harsa atile mase ani ve theine lai china om ve zel thawa gong chung kwa em2 ti ya zo le chuan gong chung ko lu ber chuan a thi don thlenga engma a soi lo thu a soi ve tlata mase anni bak ni turan omin a shelaw chumi nu chuan a thil du a pek ve hun to ti in a po tho lui tan no la jangwan chu in ring atin a dokan lama chuan thil alak tur nei thu soin rang taka phein a phone wa met zui mol mola lau jawa kol zui ngal mase gwangai rang chuan lo hnai chil le to lutuka anin hnial buain mi poiwan tlang hmun ani ti hre changlek lawin gwangai rang chuan khoi lue tum tamaya jangwan chuan mang an mel takin lau jaw chu chanpui turina awlom lom bok arin dan che in gwanei rang nen rei po anin chai ma chuan lau jaw chuan arun pot son tanola nek lu zui chuain ami le sa khoi adu lo zia shilin kuta thlak zui nek boka chumi hnuwa bele turin anaute chu a hrai son tir ta phot jangwan omna lama chuan va pheile in ani chu lo thon mel tak hian alo thu kom ngala aril ru lama ero a chung te chunga thil thleng tur lo ro man lok tu te laka phubalak chu atum ru le a khongai na nei lo tur le nun rong taka a om lo ani chuan engtin nge phuba alak thayang ti in shil nonin a unaupa nen an that nan ati mak muwa angaya lau jaw chuan ron boi pui zuin a pom nola a in lam apan pui ta ngal chut pha chuan ngatin amutira alaka chuan engtak nge thuru kanayang ti mol chu a ril ru lwa tu ani a assistant Mr. Han Khan ron bia in motor tlan laia changa gwanei rang chu atlan chwa thu le an boi pui mek thu aron shila lau jaw po in ama nge in bia ka du a rang takin apan ve ta ngal anom na hmun ava thlen chuan leibul mai tlak na dalna in khambula chuan chem kengin ama hnai lo turin midang chu alo vo twar twara thi a hlo zia ero amit menga alang chiang hle lau jaw ron thlen chuan zona zo tur nei thu shilin dik takin a chang ani phot chuan thataka akal tir tur thu a shila a thu soi von chin zia po shilin gwanei rang po a in beng dai thei ta deu jangwan nen chuan engin som na tak nge an nei cha ti chu azo tlang ta mya boka gwanei rang chuan chan thiam harati hle angoi deuh dat nuwa chuan kumthum liam ta da ya changa in shetu an ni thu a soi ta shama mase eng thu poimo ma a soi kim ma chuan khama chuan atla a anwai tui thuk taka chuan thi na chau lo chuan lo mak tu reng an om lo lau jaw chuan jangwan thu soi te ngai twa le tin ani chuan an voi khat in hmuna ang chawa soin do tho alo shil le ti a hre thiam zuya a ril ru boi hle lau jaw ina akir le chuan jangwan chu alo mutui to hle a eng thuruk nge ila je fo chu ti in amel vong vong nuwa a ngonga chuan a re sak le ta chota jangwan poron har ngalin masela jaw chuan ama angin na takin asyam thei to lawa lau jaw chuan bum mang a huat em thole a do theina fia fo angaya shem ngei chu adu mase a thei kherangem jangwa ne ro ani na asha chhuak ta angain a hlau thong hle a lau jawan thi anom pha thu a soi ro chuan mengkokin atlak dan te chu a soya adam chwa a ring ho lawa jangwa ne ro a thowai thunga gwanei ranga omlo chuan mi tu ma in ani na dik tak an sha chhuak theilo tiyanga yin a hlim hle a
chu baka midang alo ti na to te sherengin an phuba a angai sakmia atana athil ti sakte awang chuan noi var var lau jau chu ko in lom thu a shila adu apyang dil tura shilin a thei phot chuan a pek ngei tur thu a shil bok lau jau po in mit ko lo ti sang ralin adu apyang ati tak tak ngem ti cho lo zot non le ngata jangwanin o ti ya chhan nu chuan dam chhunga abula om turin a shil tamau mai jangwan chu a ril ro boi dewa eng anga akyang om tura ti nge ani ti a shathiam lawe eng tiang re nge adam chung ti ya asoi po chu ma se a in tiam to ange yin noi sa nga akya nga a om reng tur tho chu a shila la jau po alom ve mel ta hle atuk lama chung kwa anin mu khom chuan apu chu a thin ur hle a gwangai rang laka an che dan wang chuan ani miss kong shoyer po chu om ve in engwanga ti nge ani ti so tin anau te chan chu a pen a ve hle a la jawe ro in na thok pakhat mai mai ti in nga tan ma alo ngai sak wak lawa ba ka anau te nen in betura a kaltir thule biak ma a boy na chok chwa ka ama a azwang thlak thu so in apu te hawe ro chuan an ring ther te lawa jangwan po chu alo hlau thong ve hle lau jawe ro in nga tan ma angai du lawa apu ero in gong chung ko ho a hlau ema wang chuan atuk lama an chan chen ngai venin gong chung ko lu ber alo kal tur thu ala soi zuya eng tin chiang nge ngai dam lo di lang ti in ngai dam dil ti ran tum hle a lau jawe ro in aman lo that tak tak ani chuan dam chung hun je la aman mai tur thu soin alo ngai ol sam hle a engwanga bedu nge an ni ti gong sho erin lo zo po chuan a chang thapei wak lem lawa ana thokte mai mai adang ka zon sakle don chenia lauti ol sam e tin ma se na thok mai ni law enge mu a om ti chu a mu thiam tlat thung jangwan po kil khata chuan ril ru boi takin alo om ve a apa haral hlan tu te nge chu an local dona unau thum lai an ni ti te po a she to a engwanga ti nge an ni ti ala she law ma se rem chang lo la ke ro atum ru hle thung